Tuikhur veng lampang kan han kal leh nge hei thelep hmun khulai thlang khu lal huan kan tih thin kha a ni a hemi in hi tu in hlui nge le kan kal ngai tawh si lo kan hre tawh lo khawp mai hmanah khan helai e khawl te in hlui he helai hi hmanah khan ngawi rawh au awmawi te in hlui a ni em helai hi. E a ni hei tunge awm thin kha tah hian aw chuanin hemi hi ih ka pi mawi te inhlui kha a mi helai vel hi aw ka ka nu ka nu thang ek te inhlui hmun kha a ni em lai hi ka ti e eee va han lunglen thlak em. Hei kan fang kual a thelep khua hi chu a awi avang hianin tuikhur atangin kan chho leh a kan hah ve khawp mai umm eee a hmun leh hma dang si lo kan hmangaih kal ta-- Tam tak te an kal tawh si koh kir rual an ni tawh si lo va le hei hi tunah hian lai hian tute nge awm e e e hei aw khuang vaw thiam deuh te hi kan kohhran te lah hian an lo awm bawk a aw helai vel hi a nih chiah hi helai hi Ih ka pi mawi te in hmun vel kha a ni heng lai hi chuan saw lampangah sawn ih kan sikul kal phei na lampang kha ka phone lah chu min lo warning reng mai a nih khi mi in khi thu in e e e aw ka pa biak sai lova te in. Englai te hi dar nam hnai kha a ni hnar dar nam dar nam dar nam tui hi tlem khan a rim chhe deuh thin a dar dar rim deuh kha aw mahse kan kal ve thin ka nu pawn min hruai thin tui van lai ten kan zuk insu ve thin a hei helai hi ka eng nge motor kawng a chhuah avang hian helai an lai hi ka ni mai a tuna awmna lai saw aw ka ka u Nunkimi te awmna in. Thin kha ania ka hria khi ti khian khi ka pa biak sai lo te in thin kha ania aw hei heng lai te pawh tikhian aw a ih hmanah chuan theipui a awm thin a theipui kha kan lo thin a maw e hei sikul kan kal thin na van lunglen thlak thin em aw umm. Hmanah kha chuan hetiang chhuk deuh hian a awm a aw aw chhuk chhuk deuhah hian aw khi khi tah khian chuan kan kal chhuk thla a umm aw hei tikhian a kawng kawi ngai ngai ten a lo la kawi aw hemi kawng kawng kawi zawn vel tak hi ni ngem aw englo theipui a awm thin a aw lai hian theipui a awm thin a. Kan lo nasa thin alawm. Khilaiah khianin maw khilai khilai tlang pawng lai taka Pabiak Sailo te kawm thlengah khian zirtirtu an rawn kal kan hmuh vaih tawh chuan tah khuanin ih sikul ah atangin an lang thei a dar kan vaw vang vang thin chuan dar kan lo vuah a dar rik ve leh khan kan zung a a hma khan lo zun thawl awm lo naupang ta chu. Dar rik ve leh khan kan zung sup sup a umm kan kal thla zel ang a hei aw hei hi motor kawng te hian a rawn chho va hei helaiah hianin kan sikul kalkawng hmanah te chuan hnim pakhat mah awm lo a fai vek a aw hei tunah chuan heng lai te hi a lo hnim tawh khawp. Mai a kum tam tak liam tawh hnu kum sawmthum daih liam tawh hnuah kei phei chu kan kal leh a nia hei kan sikul thin kha ania ka lung a van leng tak em sikul ah hianin hetah hian kalkawng a awm thin a chuan hei hi hei hi chu ka hmuh tawh loh hnu a lo ding leh a nih hi helai hi chu hmanah chuan sikul tual zawl vek a nia heng lai zawng zawng hi heng hi chu ka hmuh tawh loh hnu a ding a ni hei hi hei hi kan sikul thin kha a nia chuan. Hei pawh hi kan hmuh tawh loh hnu kan awm tawh loh hnu an sak te pawh a ni leh tawh maithei a ni. Hei e ka hriat lai chu maw a rei tawh lutuk hei class five class hei hi kan sikul a ni lo primary sikul a nia a thlangah middle chu awm ka hriat lai te chuan a rei tawh lutuk. Helaiah hianin ka u in hmaena nen min awm reng thin a ni sikul ah hian min hruai thin a ih chung hun lai chu a rei tawh a ih sawmriat pahnih kum vel daih a ni tawh ang ka nu te ram hna an thawk thin si a a thlangah khuan mi dil sikul a awm a chung lai chuan helaiah hian primary ringawt a awm a aw khulai thlang deuh hlek an sa a hnu an sawn chho aniang. Aw hei e khi thing ding te khi a ngai ngaiin umm a van lunglen thlak thin ve aw umm he lampangah hianin a hawi thei ang a e hei lai chu ka nute a thing a thing hi en teh en lo ania hei chhuat ania chuan. Hemi hi hmana kan kawt zawl vek thinah khan hei sikul sak thar hi a awm a hei hi chu ka hmuh tawh loh hnu ania aw sikul tual zawl te hi a thui ve teh a si hei hei heng lai te hi aw hei luah tun awm si lo a hei thing phel tha tak tak a lo awm a. Ai awm lo, mihring hian awm lo lutuk a e, sawng te saw a letling in a awm a aw saw primary sikul umm engtik kum nge sawng te sawn ziah aw a letling in a awm tlat a umm e hei huan vel. A ni vek tawh mai. E hei hi sangkhat zakua 73 a nih chu saw a lehlingin awm mahse Thelep Primary Sikul a ni a inziak ah sawn umm hei a chim ang tih te pawh a hlauhawm heng heng thing te hi a ngai ngaiin aw lo la awm a en rawh hei ka nute heng thing te hi a upa tawh sia tiraw aw heng lai te naupang inlei deuh kha chuan zuk an zuk lawn thin a a fai vek sia tun hma te chuan maw aw a ka hre lo a hming khi khi laiah khianin ka pi nguri huan kha a awm thin a. Helaiah hian u ngur chhawna te an awm a khiang khimi chhakah khian Pu Ngur Chhawna te an awm a, a chhakah Pu Laldenga, Pi Nguri pasal kawng lehlamah an awm ta. Kan kal nasa thin alawm. A hnim lutuk a kal thei tawh. Aw a kal thei tawh si lova tunah chuan fai vek thin ania tumah mihring awm tawh lo ta chu lehlamah hei a lo la kal theih hram hram zawk a. Hei tui te hi aw a far tun hnua han herh chhin teh tun hnua khang te kha an siam a niang e a bawlhhlawh lutuk umm herh lo mai rawh. Umm khitah tanky an dah aw tanky an dah khawl kha a niang. Kan sikul tual zawl zawng zawng thin kha hnimah a chang zo ta. Sikul kawmthlangah te hian aw kan van in khual lem nasa thin tak em tuna motor kawng rawn chhuah chhohna lai tak te khu a niin ka hria. Umm hei heng lai te hi sikul thut phah hlui. Lunglen thlak mai mai em mai. Tun hma kha chuan ka pa biak sai lo deuh kha siamtu kha an ni ve thin a thut phah te hi. Hmawng te hi aw lawn a rem bawk sia e naupang tan pawh mihring awm tawh bawk si lo. Ka nute hlimi nen kan kal hlauh mai a ka lawm khawp mai umm kan han haw leh tawh ang e. Helaiah hianin helai kan han chhuak chho chiah lai Pu Chalhnuna te in thin maw Pu Chalhnuna tih chu kei chuan ka hre phak chiah lo a. E e e e ka hre leh thei aw. Hei hi aw hei hi ka pa biak sai lo te in thin kha a nia tunah khian ka nu zai ka nu zai chhungi te an awm a eee thil hep mai mit lo a lo awm tang tang tun nia heti lampangah te pawh hianin Hmana kan rawn zin chuan kan i lungkhami te an lo awm a maw an aw an awm lai kha ka hria ka pi Lalkili te awm lai te kha ka hria umm hetah hian chumi hnuah ka pu hmun sanga te an awm a maw an fate ih thih kha aw Rinawmi leh Lalrinawmi leh Lalrinpuii Lalnghak e Lalnghak Liani leh Lalrinpuii kan hre reng ka nu khan min hruai ve maw a ni fate kha an nia ka pu hmuna te chu e hei heng lai te hi aw kan kan kal thanna ve tak. Kha a nia hei ka pa biak sai lo te inhmun tak ah khan te hian hei ka nute zai te an awm a a van lunglen thlak ve vawi eng zangin sak that tawh ka nute e hei an in kha te khan in lei tawp a e e hei ka pa biak sai lo va a fa te chu ka ulawm chhunga te an nia hei lungleiah tunah chuan an awm tawh a thilhlep zirtirtu thin an ni a hei an in hi kan awm thanna reng reng kha ania e va lunglen thlak ve aw hei ka nu zai chhung hi aw. I nu leh pa hming sawi ve la. Aw ka pa chu Lalliana, ka nu chu Kapchhingi. Lalliana Pachuau, Chuau Hang. E, kan van lawm ve thelep mai mit lo in in lo luah tang tang a, kan chhuang khawp mai. Thelep a inphum hi ka tum tlat a ni. Ka fapa in Aw, chhuah. kan ngai hlu khawp Mi chhuah mai pui cheu a a tum hei. pawn ka duh thak lo a tiang kan la awm Lo tak. awm tang tang rawh u. Ih, kan la rawn peng lo ang tih pawh sawi thei loh hei kan lung a leng lutuk a hei. Hei ka nutei pawh hi tukin chu chang leh kan hnuk te ula sawtah ka va tha pur a kei pawh. Ka pa kha thelep khua a ni lo mahsela thelep khua hmangaih lutuk tu ih helaiah ah medical ah a thawk a a pension thlengin aw thilep hmangaih em em tu nia ih hmanah khan helaiah hian kalkawng chho kha a awm thin a pu hema te kha ka hriat si amah chuan awm thin kha a khilaiah khian hmanah khian khilai sir deuh khian awm thin a aw. Aw kan leng kual peih lawm kan vak kual peih a kan naupan lai kha chuan ka lung a leng lutuk a hei ui in in thing vel te lung len thlak ui kha aw ui in in ai awt bawm te he khai sum hlui te Nia tunah chuan thelep hi a changkang tawh a tun hma khan ke a kal vek kha a nia umm kan lung a leng lutuk hei kawn vengah kan in lampangah kan chho leh dawn a helaiah khanin helai pheiah te hian kalna kha a awm thin a aw tute maw aw ka hria aw aw kan kawmthlangah chian a awm a chuan lai hian kal pheina kha a awm thin alawm umm khilai khi a chhak tlang khi chu mual kha a ni leh mai a khi. Umm lal awmna bul tiraw. Lal in bul kha mual kha lal mual an ti a maw? Aw aw. Chuanin lal mual leh kawn veng inthlun zawm tu kha mupui veng. Umm. Aw aw aw.